Awle thlirtute inzavaiin chibai ka buk leh vek cheu a, hei vawiinah hianin ih thingpui fe thatna ka rawn sawi leh zuai zuai dawn a, a then chuan in lo practice reng in lo hman lai reng pawh a ni maithei a, la hre lo tan ni ta se hi ih hmangchang pakhatah min lo ngaihsak leh mai ula, thingpui fe hi tian kan hman hnu hi ka khawl a no ah hian ka dah tha thin a, chuan a lo hmuar te chuan duh leh han sil zawk zawk ula tui thianghlim te khan chuan hei ti hian ih ka han pho a ni sa ah te ih ka han chawk darh a a huh lutuk zualpui kha chumi hnuah chuan pot ah ka han pawlh tawh mai thin a hei hi geranium a ni a mahni khanin bawng ek ka pe a bawng ek thi tha lo kha geranium hian keima experience ah chuan ek thi tha lo hi an haw em em mai a ih chuvang chuanin keipawh ka tihsual leh hlauh mai a ih tikhan bawng ek kha saron ka pek pah kha ka ni pe ringawt mai a ih a hnah te an rawn kau rau a an haw lutuk a eng pawp pawp a hnah a par tawh sa te kha an rawn ro leh deuh a tiang khan ih ek thi tha lo kha an haw em em a ni chuan thingpui fe kha ka han pek hnuah chuanin par te an rawn chhuah leh a ah a then chu thi thi leh ringawt dawn anih hi ka tih ho te kha a rawn par leh sep sep a chuan a hnah te kha ka bal a tikhan a hnah hnuai ho chhe ho te chuan ka han bal a ka han enkawl tha leh a chuan thingpui fe ka han pek tak hnuah chuanin ih an rawn kuh mum leh ta sep sep a kar khat hnu velah chuan khami thingpui fe power dead wood power ti mai ang kha kha ka rawn hmu ta a dead wood nei mai remchang lo in awm chuan thingpui fe hi geranium tan a tha em em a ni tih kha ka rawn hrilhfiah leh duh chauh a thingpui fe hman dak hnu nih chu aw chuan ih dead wood hi geranium lei mamawh leh duh ber a ni a ih thenkhat chuan ek thi tawh tha sa te pawh lei nena in mix sa te pawh kan pe a an thatpui em em laiin ih thi tha lo ek hi chu geranium hian an ngeih lo lutuk a ni tih kha keima experience atang chuan chu chu ka lo hrilh leh duh chauh a geranium te hi an mawi a an par reng a duat taka enkawl an ngai a chumi lai chuan tui an duh lo em em thung a eng hun pawh a par thei an ni a dahna hun hmun hul tha kan neih chuan geranium te hi pangpar mawi tak an ni tih kha ka lo sawi leh duh a geranium lovers pawh kan awm teuhin ka ring a kei pawh hi ka ni tho a mahse engin saron te anga an tuar chhel loh vang hian chhangchhe nu tan chuan enkawl te an buaithlak ve deuh vang hian ka kalsan deuh hlek tawh a mahse ka la bansan phal chuang lo a mawi tak tak sial tak tak ka hmuh chuan ka it leh ngawih ngawih zel a ka neih chhun ang ang hi kan duat ve leh a hei kar khat hnuah ih kha thingpui fe thatna kha kan hmu a. Chuan an rawn kuh mum a hmar a hmawr ah te khawi hmung a a rawn kuh mum ve leh sep sep a hei hi ka rawn hrilh ve leh chak cheu a ka lo hrilh cheu nih chu hmanni dead wood ka siam pah kha chuan ka sawi zuai zuai tawh a chuvang chuan heta ngeiin ka rawn kawh hmuh leh cheu nih hi geranium tan dead wood ah thingpui fe a tha hle a ni tih kha ka lo hrilh che u.